MPCC press conference neih na chanchin thar header tu local zong zong te MPCC mingin chibai kan buk pasadu chewa voina hian thupui poimo tak ron soi chuatur kan neia chung te chu kan chan ma in voinia ron troi om tu party ka thopui te in hel sia tir na nei thain ka sia te ka chak bera hian pulal bi exam thua ani po hi MPCC spokesperson ani tin general secretary ani boka Lok Sabha in Lallianchhunga bara khan Indian National Congress official candidate ani tin ka dinglam chi hian uke lian zuala thu boka ani hi chu kan mel hriat fur to me XMLA ani kan party tana thei top chu hniam ngai MM2 no pang zawk te min fui pura min thop tlat thin tu ani achunga po kan lom thin le ani ti ka vei lam chi hian puef lal mangaya thua ni hi MPCC general secretary ani tin mo phurna kan in sem diat dana pungai te hi health department in charge ani tin to atin apia bera hian engineer sangkhima thu ani po hi MPCC thupuang tu spokesperson ani bok ani chuan voina kan thupui ber mai chu ZPM sorkar hian mipui tamzok hi MUHCS-ah inziaklut tura adu tak zet ani chuan mipui nawlpui ban phakin enrollment fee ati hniam mai tura kan ngai ani tin sumdong rilruwa MUHCS hi kalpui lo turin welfare scheme ani la nga MUHCS hi kalpui turin ZPM sorkar hi kan dei sei bok ani Mizoram universal healthcare scheme kan tia toizong chon MUHCS ani maya mang tangkai to tu damlo enga mozat anom towa heng ho mai za awangin congress party chuan apong ataka MUHCS soisel hi kan hre le ani tin MUHCS enkol tu sorkar official te po in thei to an chuati kan hria amaro chu ti rual chuan ZPM sorkar ho tulian te hian MUHCS hi ani na bak bakin u chua takin an fak thi na hei ero hi chu tha kan ti chia lo ani chu wang chon congress party chuan MUHCS hi uluk takin kan zir chiang ani pakhat na chuan MUHCS-ah inzialu na man hi atam tham em awangin sorkar atanga hlo lalo mipui nawlpui hemi contributory beneficiary anti te ho tan hian chhor harsa ani congress sorkar hun lai khan Mizoram state healthcare scheme kha mipui ban phakin kan kalpui thina tuta chuan inziaklut po chung ko nuai khat chuang te alom thin ani Mizoram state healthcare scheme congress hun la ya khan ZPM sorkar nuai ro chuan inzialu na man hi asan tak em awangin contributory beneficiary inziaklut MUHCS-ah hian an claim tale ani kan statement kan on sema khan chiang takin alanga kumkalta sang ni somni panga le sang ni somni paruk akhan MUHCS-ah enrollment tizat contributory beneficiary sorkar hlo lalo inziaklut zat chu chung ko
sing ni zani pathum chau ani chung ko sing ni zani som pathum ani tin amang tu za chu chung ko sing khat sang sari zanga somnga pali anni ka anik sir wana khan kan ron da right to information atanga kan deal chua max and call to lam atanga kan don ani private cabin mang thei tur private inzialu naman cheng sing khat apika chuan chung ko zariat somkwa pali anin ziakluta a chhor tu chu chung ko zali ani tin semi cabin mang thei tur standard cheng sanga inziaklut chuan enrollment tiza chu chung ko sang khan zaru pali ani tin general ward chuan enrollment fee ka cheng sang ni zanga lo ni inziaklut za chu sing khat sang sari za sari som panga ani ti chuan kan ria theu angin kumin sang ni som ni paruk sang ni som ni pasari financial year chunga hian ZPM sorkar po in chan ala tharvia wa enrollment atam thei ang ber ti tumin ma ala hei hi tha kan ti mai ro chu enrollment fee ato em awangin April ni som pali nimin pia khami thleng kha chuan mi sing ni sang kwa zali som sari pani chia an la in ziak luta ma kum aiin mi sang kwa lain an tambel towa lobom kan ti chuti chung chuan wan pui na tham eng ma alo om lova sorkar kal to te hun laya healthcare scheme an inziak claim lai ber hut po an la phachuang lo anin anek sir chu khan karon tar lang lea right to information mga document kan deal chua atang chuan sang ni som ni pan ni atanga sang ni som ni pathum ma khan Mizoram State Healthcare Scheme inziaklut chu mi sing thum sang kwa zanga panga anni tuna inzialu hun hi maksa inzialu hun hi February ni som paru ko tanga April ni som panga antia tuna ro chuan May ni som panga thleng an lo pot sei le ta May tha an po sei tu chiar tel lovin April ni som pali thlenga inziaklut zat nikum aya mi sang kwa an tam chung poin sorkar kal towa healthcare scheme an inziaklut claim lai ber po kan lap hachuang lo ani ichuan congress hun lai khan mipui te ban phakin enrollment fee po sang lo takin healthcare scheme kan kalpuya chu wangin chu ko nuai chuang inziaklut anom thin ani emane sorkar khan enrollment fee aron ti sang ta hreta sang ni som pakua chu sang ni som nia khan inziaklut man ka sang khata aron ti sang ta chuta chuan annexure chua kan huangin sang ni som pakua chu sang ni som nia khan mi sing ruk sang khat som panga an la inziaklut thei ani ti chuan akum lea covid alo lenga covid thrilenga wangin mi puin inziaklut lam kan lo wara inziaklut po chung ko nuai an chuang ani amai ro chu sang ni som ni pan ni chu ni thum covid thripui len nu khan inziaklut zat khan na satakin an lo tlangiam ta ma kum lok October sang ni som ni pakhat atanga March sang ni som ni pan ni inkara inziaklut zat kha anek char chu khan chung ko singriat sang sari zaru som kwa panga an lo ni
amaro chu inziaklut na man inziaklut na fee kha MLF sorkar khan ati sa na wangin kat pol nei ho chu cheng sang khata inziaklut tur lo nia kat var nei chu cheng sang hia inziaklut tur lo ni ta chuan ration card nei lo chu cheng sang hia inziaklut tur alo ni ta a chu wang chuan inziaklut khan na sat takin ama pumain an lo tlangiam le ta a inziaklut zat chu sang ni som ni pan ni chu sang ni som ni pathuma khan sing thum sang kwa zanga panga an lo ni ta ani ta chu lo tlangiam ta ani hei hian healthcare scheme enrollment fee ti san hi mipuin kan zo lo hle ti alantir chiang hle ani MUHCS-ah inziaklut na man atam em awangin ko khan sang ne na tran pui tura ngen na hial siam angai ta hi ZPM sorkar tan aza thak zawk le ya kan ngai ZPM sorkar hian mipui tam zawk hi inziaklut tura adu tak chuan mipui nawlpui ban phakin enrollment fee ati diam mai tura kan ngai ani tin Mizoram sorkar changa hlo lave lo chung puwa zongin MUHCS chor ngei se chor thei se ti hi Congress party chuan adu bera tiang chuan tun ma huna ko pathian le mipui zar kan lo sorkar lai khan ZMC healthcare lama Congress ministry khan thei to achua maimer te din pui tlinga ti chuan healthcare po thatakin akal pui thin ani tin pani na chuan MUHCS-ah thale nia ZPM minister ten an ngai takzet ani chuan an ma ni ngei po hian MUHCS zom ve ngei se kan du ani tuna chuan contribution ero chan peya amero chu MUHCS-ah inziaklut tam takin MPCC Hospital an in admit theilo awanga MUHCS lazom theilo private hospital sum tam takseng aiin kol angai lain u chuak taka MUHCS fakto ZPM minister le MLA dangten an du hospital damlo inan kol na sen so zong an bil thei thung si hi hriat thiam a har sa len kan hri ani chong kam thiam taka MUHCS fak ringot lovin ataka mashruai turin ZPM minister te kan be saya na tho kor hatura kan be sei lain mizo thua man to tak taka in chei ringota du tok mai lo turin kan be sein kan ngien bok ani tin pathum na chuan MUHCS nuaya ZPM sarkarin pensioner te asoi sakdan hi alung chiat thak kan tia MUHCS 2.0 MUHCS kalphung thar ti mai tai la ama ka chuan an chung ten bil kep theya tuna MUHCS kalphung tharai ro hi chuan an kopui te chau an bil kep thei tawa an mania in ngat lo pola nei lo sum pola thok chuak ve thei lo nau pang tak nial po pensioner te hian an bil kep thei to don lo ani tin nu pa pension te po an pani in MUHCS-ah inziaklut nge ngai ta pensioner te hi MUHCS-ah inziaklut lo chuan MUHCS kalphung thar MUHCS 2.0 nuai ham thatna don an phal sak lo bok ani hetiang hian khir takin pension tan MUHCS kalphung thar an siam saka an tho khom le an dam lo bil aiin tam leilu tuk pi te an soi war le ani an that lai huna sarkar ta na thei top lo chua to tin tu pensioner te hian health security thatak an mamwa
chu ZPM sorkar hian asiam sak theilowa poi kan ti hle ani pensioner tengen na hi a om kan ti puya ZPM sorkar pu in ril ruzau tak pu chungin pensioner tengen na hi ngai tua thale nge ro se ti hi kan du dan ani tin palina chuan sorkar na thok te hi MUHCS-ah contribution pe thaber an nia an du na hospital a an enkol thei thin ang khan an din mun hi siam that le turin ZPM sorkar siam that sak le turin ZPM sorkar kan ngen ani bangana chuan Mizoram chhunga damdo in kan nei that tak tak Hilam hospital tha te el phakhop private hospital lian kan nei te le ZPM sorkar te inremna an la siam theilo wangin damlo tam tak aizol civil hospital changlo ZMC changbok silo sinot hospital changsilo state pon kal theilo ten MUHCS an han changkai theilo pha hi apoi kan ti bok ani ZPM sorkar hian Mizoram chhunga private hospital kan nei thatte thlimin duhsakna tinreng nen Mizoram pawna private hospital te nen inremna an siama Mizoram chhunga private hospital te aiin hnamdang hospital adu sak zawk hle ti na nia state pawna na sa takin sum aluan chua pha Mizoram chhunga kan hospital dei thadate MUHCS man theilo wangin Mizoram chhunga sumleng wang atlem pha bok ani hetianga hnamdang hospital adu sak zawk awangin tun thlangin Mizoram chhunga private hospital thatak tak damlo tam takin damna duwa an pan thin Greenwood hospital te Trinity hospital te Ebenezer hospital te po an pan alo ngai lo thei talowa ma se heng hospital thakan nei te hian MUHCS an la wangin atuar tu chu mipui te kan ni le tho ani MUHCS sumdong ru puwa kal sumdong ru pulova kalpui turin ZPM sorkar kan nge na mipui te tan ham thatna scheme welfare scheme ani nang taka kalpui turin ZPM sorkar kan dei sei bok ani India ram hi welfare state ania hetianga mipui ta na man tur public policy don ani reng chuan amang tu ta din hun zir chiang masa a an mani ne da inron tlang zela thilti atul na chen tam ta hom thin ani MUHCS ro hi chu cheng nuai somni pathum senga man ho taka thailana minister howa phuai luai taka an han zir ani wange amang tu mipui nawlpui tele sorkar atanga lo la te tangin soisel na tam ta hle ani Mizoram private hospital tha kan nei te poin MUHCS an la zom theilo wangin dam lo tam takidan tur me kani he harsana te hi chingfela huap zo takle sumdong ruru pulova MUHCS kalpui turin ZPM sorkar kan ngen ani te taka kan press statement ta chu lo ni ta na ya thil thar alo chu le ta chu Empanel hospital dilovin dim Empanel hospital dilonita Silchara hospital te Silonga hospital then khatte dim Empanel hospital anga pom alonita anni chuan cashless in kan kalpui theilowa chuwa chot MR bill thei turin min pom sapro antita ni chu hetiam te chu kan thei ve reng alom tin Mizoram chunga private hospital tha kan nei te hian an thlenani kan ret aya 10% an hiamin kan ti ve thei reng alom antia ma se sorkar hian ala pom sak tlat lo ani tin chu ba ka
private hospital empanel hospital an puan ho le sorkar inremna hian commercial cigarette close an lo siam ta a chung te chu right to information act te chu soilo kan MLA te pon assembly house a star le unstar question point an zia an zot chuak theilo ania chu tiang din hun chu kan tong me ka private hospital te ril ru atang chuan hei chu discrimination na satakani enge Mizoram chunga hospital te hi min du saklo biak tin sorkar hi an ril ru chuan an chua chal fowin kan ring ani ni ACMA oh biak da ten share chuaka tiang chuan hei hi enrollment na pun pha chuan o sorkar lekha kan share chuak sorkar lekha ka sorkar kan siba ta kan lekha ka achen ya Noi som di kon seng kan minister ko ga thailand man ko de ta noi ta sia ana tinreng na hi soi sia de ke en kim mai kha sorkar da an siam tir khan pudu man press conference anei masak dar khan research basin kan kaldon tin road map department tin kan nei vector anti boka amai ro chu anu fe a healthcare chu zir chian chok ngai alo ni le sia chu chuan pudu ma research base soite road map soite kha akal deu vek zo khan kan sita ni chu Ithan don wang lovin MUHCS nuaya pensioner te treatment an pek dan hi ni pum matang khan kan soi sel to ni chu a chan chu pension lo cheng sing ni chin chung lam te lathin te tan ni pum khan cheng sang khat thatin contribution peturin lam sam le nga lin voi le khata pe nga lin ruam han nan siama chuan sing ni noi lam pang chaka cheng zanga chuan voi khata hlom petur tan chuan cheng sang ru pe ngai ni chu ti chuan pensioner eng mo zatin voi khata cheng sang ru ka pek ai chuan kan pension poisa hi cheng sing ni pop halowa chuai chuan general category a hian cheng sang hi zanga in zialu kan du zo kan ti chewani chu ma se sarkar khan rematilo ti chuan pumin hian pensioner lo sang le lo hiam ho zong kha an rut rual le taveka cheng sang khat thatin beturin
a then chuan pension a singa ten la singli te nuai don la te then chuan sanga te sang ruk te tlem te ba se sang kha chuan shu rual vek ani chu wang chuan pensioner Mizoram Civil Pensioner Association pon sorkar an thlen mek ani hetiang lo deuh hian a hma a mak 1.0 ang khan min kal pui tir le ro tin contribution po a thei thram chuan mon lia pek turi min siam sang le ro tiani lam sam ni lovin voile khata pek vek ni lovin chuan an din bun hi a khir kho maya NGO te le pol dang chak tak te angin I nge Mizoram Civil Pensioner Association te chu kum pension to nuwa khatiangan mani member te ham thatna I vong nung tura pol din khani maya pressure group ang khanan om thei si lowa online at om tak zet ani